Ole ngai thatu te in vai in chi bai le ve kule thun thu kan sui chan tak mai in khungai takin lai kha in vai in min lo pek sak le turing ka ngen ma sa chewa chuan ka channel hi in ngai na a ka thun thu te hi ngai nom in ti zong ani chuan ngai thatu te an lo tam le zel theina turin khungai takin a thei anga tam min lo share kwa sak tu le nang mani po in zan ti na min lo ngai thak sak chun chom zel turin ka han nge ning ka han som chewani e ma lai hian ram hla tak maya chuan lal ram pahnih hi nasa tak mayin anin dawa ale lam chu meredon lal ram ni in an lal chu lal Juliana ani a ale lam ve thung chu kurong lal ram ni in an lal no chu Minerva ye ani a an lal ram ve chuan hunre tak mai an lo in dep to wang chuan a to pa chuan in dona nasa tak mai chu alo thleng ta ni lal ram pahnih te chuan ne tu ni tum ve chuan nasa takin anin be chara hun re tak anin be nuwa chuan lal Juliana te lal ram lam chuan ne na an chang ta a chuan le lam lal nu Minerva chu atithin urta em maya chuwang chuan lal Juliana chu an chia alota a kan in dona hian phakhar chua diklau taka ichet wang chawan ne na chang in ni hi chuwang chuan lim taka I hi karem ti bik don lawani ilal ramai ilele huna chuan imi te chu ramcha chi sang an lo chang tu ang ati a chu thu chu a sei zo vele chuan a chak lo zo kan ni awanga lungoi lo em chung chuan an lal ram lam an panta a lal Juliana po chu a chi pai te nen chuan an lal ram lam pana kir ve ngalin lal no Minerva in an chia alo na chu engatan ma angai lem lawani lal Juliana chuan lal in a han thlen vele chuan a fanu nei chun adwan le a hmanga em mai chuan lim takin alo loma ma se tu na re chuan thil dang lam engma lalina chuan thleng ala ri lawa chuwang chuan lal no Minerva in an chia lo chu na a thuk don lawanga an ngaya an lom hle ni amai ro chu chumi tu ka chuan lal Juliana le amini sar hote ro rial na pindana an thu thaulai chuan thilmak tak mai hi lo thlengin chuple chilin mini sar hote chu ramcha chi sang an ron chang ta a chuta chuan lal nu Minerva in an chia lo chu atak takin alo thleng ta ni ti lal chuan a she thiam ngala alungai ta em maya mini sarwal hau chau te po chu ni lovin an lal rama mi tu po mai chu ramsa chi sang a chuan an chang zo ta vek mai ni lal le lal fano chuan ti dan tur an han ngai tua wata ti chuan an mani an ran pui thei be se in feri te chu an kauta a feri te chuan an thei tu phan chua ma se eng ma ti thei an nei bik lawa chuwang chuan an be dun thu lan le na chuan an soya lal chuan doi thiam a han kau le ta a ma se doi thiam po chuan a ti dang lam thei ta chuang lawa doi thiam chuan lan le na chuan an chia lo tu chawina a chu thei tur thu a soi ta a an ni dan chuan an thei top chua po ni se eng ma ti thei aum lo thu a soi ta ni chuta chuan lal le lal fano chu an be dongin an lungai dun ta em maya ti dan tur an han ngai tuang yal po chuan eng ma ti the an nei tu in an shelawa chutia be dong ma an ngai tuang la chuan lal fanu a re chuan thil engemo hi aron ngai tua chuak ta a kapa imini surfing mai ika khyo khai theng hil time ni ti in a han zo ta lal chuan theng hil te nang li o tu nang hun har se tak mai kan tu lai ti hian a thuron thatak tak mai handong theila kawan ti takem ti in a soi ta a lal fanu are chuan tu na pu a champui na chuila dong thei thawalom kapa alo ti wata lal chuan engtin nge ni chuan min champui thei tu ang tu na chuan ani po uya achang tu lom ti in lal fanu are chu a changa lal fanu are chuan kapa doi thiam no an chia chuan kan lal rama mi pui te jong hi ramsa a chantir ma se mishing an ni na an chung the na tele an thil sha na jong te ati bo chuang hlei nem chuwang chuan
minister hi ka khyo hne na changpu in athuron iladong thei renga lom ti in apa hne na chuan asuita a lal chuan chu thu chu hansia chuan ahlimin beise na tharte alo nei vele ta a lal fanu are hne na chuan minister hi ka khyo chu a hne na local tir tura shil tir turin thu apetani relo tia chuan hi ka khyo chu lal hne na chuan aron kalta a lal chuan hne na chuan hi ka khyo tuna har sakna kan to me khi engdin nge kan chin fel the ta kang thuron min pek tur te isha em ti in alo zota hi ka khyo chuan lal ber tuna kan lal ramin an chia na se tak mai kan tur me khi an chia lo tu vek lo chuan tu man an su the don lo ti doi thia min a sui chang khan kan she tu a chu wang chuan ti thei pakhat chau kan ne ani ti in a sui ta a lal chuan a thu sui chu mun ta ka lo ngai thlai in chu enge ni min han shil wat ti in a lo zota hi ka khyo chuan lal nu minar vai chu in rem na kan siam pui mai angai ani ani chu in rem na kan siam pui the ni chuan an chia hi su turin a hne na chuan kan ngen don ani chu tiang ani chau chuan an chia hi hli in a om thei don ani ti in a soita a lal juliana chuan ole ka she thiam me remna va siam pui tur chuan ka in peisa reng ani ma se thil pakhat chu lal nu minar vai hi milu lu le ajil ru thlak du mai ngai lo mi ni chi a chu wang chuan ke ni in rem na nei chu du po ni te reng ila ani chuan alo du ve in ka reng lawani ati a hi ka khyo chuan ma chi lal ber thil enge mo chu ti thei ine lom a thil du ber kan pe ni pho chuan ajil ru min chu thil har sa ani do mi ala wang alo ti a chutia hi ka khyo an a han choi vele chuan la juliana mel chu alo dang lam nga lin alungai mel ta em maya lal fanu are chuan apa hne na chuan kapa lal nu minar vai chuan engthil nge du a ti in alo zota hi ka khyo chuan lal nu minar vai chuan magic ngut na ma du ni ti in lal fanu are chu alo shila lal fanu are chuan magic ngut nam chung chang chu alo la she ve ngai lo ni in alanga apa hne na chuan magic ngut nam mo chu enge ni kapa ti in han zota lal chuan magic ngut nam chu ma na kan thla tu te chang tu a kan lo in ro chun chon zel thila ani a ipu in ka hne na min hla na chuan nang po pasali nei huna lan chon vele che kalau tu mani magic ngut nam chu magic ngut nam anyangin aro puin thil ti the na danglam tak mai aneya magic ngut nam awang chuan voi tam tak kan mel ma ti laka pu ne na chang tu kan lo ni pha to thin ani ti in a soita a magic ngut nam chu ma na chang tu a an chung kwa ina anin ro chun thil an ngai hlut em mai ni ma se an din hon chu a chiat em awang chuan lal nu minar vai hne na pek mai chu lal juliana po chuan alo rem ti ve ta a ti chuan an hma loka an lal rama in fiam na hun pui an bua sei tura chuan lal nu minar vai chu tel ve tura suma chumi nuwa chuan magic ngut nam chu pek chu atum ta a chumi thu lal nu minar vai hne na shil tur chuan fairy te an tir ta a fairy te chuan lal nu minar vai hne na lal juliana hne na changa an thuken chu an han soi ta a lal nu minar vai chu alo lom hle maya tuna chuan ka du chu ka nei thei don ta e a hun alo thleng ta ti in lim takin alo soya ti chuan lal juliana hne na chuan a som na chu ka pom thu wa shilang cheu ti in fairy te chu a shil vele ta ni chumin nu ni rei lo te a chuan kumtina an lo man thin in fiam na kut pui an man hun tur chu alo thleng ta a somaniang chuan lal nu minar vai po chu a hun taka chuan aron thlenga ti chuan lal le lal fanu are nen an pathum chuan do sana chuan thu hawin in fiam na munom tak mai chu en turin anin buat sai ni lal nu minar va in an chia alo lo to wang khan an lal rama mi jong te chu tuna chuan ram sa veka an chan to hloma wangin
Indel na atel te reng reng po chu an vai mai chuan ramsa eng emaw an nitlang thewa ama sabera dan chuan ujuk le sajupui le khaw chu local chuakin zuan sana an pathum chuan anin el don ani ama sabera dan chuan mi tu emaw ujuka chang chu indel na runbe ma saber tur chuan aron pen chuak ta a lalma a chuan ama chu ronin mel sha tir ma sa in lal le lal fanote lal no minar vai te chu chibai aron buka a hoi hom em awang chuan lal chuan chu ujuk chu alo ngai na ngal em maya ama chu mishing ani in tunge ani shelem lo ma se ami zia hoi hom takli afin na te wang chuan afanu aria I pasal turatan chuan alo it ngala lal fanu are ne na chuan ka fanu he ujuk hi tlangwan mel thatak ani ka ring ani afin dan le a hoi hom dan atang hian I pasal ni se ka du ngot mai tuna an chia kan chunga thleng mek hi hlia alo om nuwa chuan pasalatan ni la ka du ni ti in asuita a nidanga pu lal chuan lal fanu are chu pasal chungchang alo soipui fo thin to wang chuan lal fanu are chuan kapa pasal chungchang le bok mo ani nom e mai alo ti a lal te ne na in mel ria tir na le chibai buk na te a han nei zo nuwa chuan ujok chuan zuan chu a han tum ta a ma che azwang don chau tia chuan abula chuan thil engemaw hi lo thlokin chu chuan amit ala ta em maya ati tur chu ngai tua chang to lovin chu thil chu u min atlan ta da ya chu chuan in fiam na en tura mi pui lo pung khom zong zong te chu ati nwal hle ni adu le dan chuan sajupui chu aron ding chuak vele ta a sajupui po chu in fiam na ati tan ma chuan lal ma chuan ama chu hanin mel ria tir vele in lal po chu chibai te han buk vele ta a sajupui po chu ama mi ang thau chuan a hoi hom em awang chuan lal chu atilung oile ta em maya chu wangin lal chuan ani po chu afanu aria e pasal ni turatan chuan alo it le pekhle ni ti chuan sajupui chu a thei to pasang chuan a han zuang ta a lal le lal no minar vai le lal fanu aria te chutna bula chuan a han zuang chau ta a chu chuan lal chu atilom em maya lal no minar vai po chuan sajupui chu azwan san awang chuan alo ngai sangin alo ngai hlu hle a kutte alo ben sakin alo nui var bokani ato bernadan chuan khaw chu aron ding chuak ve ta a ani ro chuan midang te anglo tak mai in engma aron soi ma sa ve lawa lalpo chu chibai po abu klem lawa ti chuan a thei to basanga chuan tum chuan ain buan sai ta a ma che chuti lai tak chuan a chung zon bo ro ga chuan thil engemaw danglam tak mai ri hi asita a han hoi chua vele chuan thalmu lo thlok phe chu mu in rang takin thalmu chu lo ti pen tumin a han zuan ta a mi tu emo in thalmu chu lo kap chuakin lal nominar vai chu ti na da atum hi alo ni a ma se ama in anat phatur po poisa lawa khawin alo dana wang chuan thalmu chuan lal nominar vai chu wa fu lovin asira thingjok chu a fu ta hlawani chu thil thleng chuan lal nominar vai le lal juliana chu a thong dun em maya thil zia shelo le lak thong deuh tak chunga an lo la chuan chulai hmuna chuan mupui thal le thalmu kenga lo thlok chu aron lang ta a mupui chuan khaw chu ron panin a hnena chuan nang hi iwan mol em ve helal no chuan lutuk hetiang din hmuna kan lal rampum pui mai min din tir tu hi engange anun na chan him sakte ilo tuma ka ruak man na iti chevek ani ti in aron hau ta bora khaw chuan mupui hnena chuan ma che tuna chuan ani hi kan lal chung kwa ten mi khwala ta na an sum kan mi khwal za tak mai alani a chu wangin achunga thil thalo tak mai lo ti hi thil dik ani lawa sin kan lal ming thatna iti chevek mai do na sin alo ti ve thunga khaw thu soi chuan lal nominar vai ri lo chu a hne ta hle maya lal po chu alo lom hle boka khaw hne na chuan lom thu a soi no in
lalnu minar vai nena chuan achunga thil thalo tak mai thleng lek lek awang chuan ngai dam adil ta a lalnu minar vai chuan apui lovi inthiam lawangai hle nim mupui na ka chunga thila ti tum chung chang hi ka ngai tua wak lem lawa ma chi khawin athil ti ro hi chuan ka rilu ne hle thungani ama nun na tan a hlom don ani ti shereng ma chi ke ma min hum him na turin arunin hlan ani a chuwang chuan athil ti hi ka ngai hlu tak zet ani tia soin khaw chu adoi mang chuan mishinga achan tir le ta ni khawa lo chang chu tlangwal mel tha em mai sipai huai sen tak mai alo ni reng maya aming chu rakna rani in sipai fel le huai sen tak mai ani a lal fanu are bo chuan mel tha ati in a huai sen na le angil ne na te wang chuan hun rei taka chang tu in arukin alo ngai na thin hle ni lalnu minar vai chuan rakna ra ne na chuan raknar katana ithil ti ro pui taka wang hian ichunga kalom em a chuwang chuan ithil dua piang min dil ro ka piang che ti in a choita a rakna ra chuan lalnu minar vai ne na chuan lalnu za tuna ka du ber chu kan lal ramina an chia kan to me khi khungai takin min hi sakla ka du ni kan lal rama mi pui ramsa achang zong zong te hi mishing pa nga ya an lo chan le the hi ka du ber ani e chu khungai takin min ti hlolin sakang che ti in lalnu chu alo changa rakna ra chana a han ria chuan lalnu minar vai chuan makati ta em maya achan chu rakna ra chuan hausak na te sum le pai tam tak te le ro pui na te adilin alo ring ani lalnu minar vai chuan rakna ra ne na chuan ingai tua chiang me mo raknar enga tinge hausak na le ro pui na te mindi lawa in lal rama mi te an chia laka changa an zalen na min dil joklan mai le amakat hle mai han ngai tua nun le te alo ti a makna ra chuan karilu dikta kasuyani lalnu za sum le pai le ro pui na te a chuan kan lal rama mi pui te an lo zalen le thei hi ka du ber jok ani ti in alo soi le ta a chutiang taka an lal rama mi pui te mangai tu le an lal ta na mijin tak mai sipai huai sen tak a han mo chuan lalnu minar vai chuan angai sang zuan le ta em maya lal juliana lam chu hoin anena chuan tuna chang chuan kanin mel mak na hi ti top ni to se ka du ni chuan adut lia chuan raknara sipai huai sen le mijin tak mai hi ka fa pa ta na la ka du boka chuan ka boral nuwa pu kalal thu thleng ro chun tu ni turing ka du ni ti in asoita a chu thu chu an han ria chuan chulai muna ho zong te chuan makan ti in a chung tlang hle maya lal chuan rakna ne na chuan raknar ani le lalnu minar va in aduna chu nangin ilo pom ve do nem ti in azota a rakna ra chuan lal ne na chuan lal ber no pangte kanila ya kanu in min boral sana wang khan nu mangai na hi englai ma in kala dong ve ngai reng lavani chuwang chuan nangman rem itini chuan lalnu minar va in afa pa ta na min som na hi lom takin kapomang ti in lal chu alo changa lal chuan mi zong te sha da chuan ole tuna chang chuan makna ra hi lalnu minar va hi fa pa ni in alal thutleng ro chun tu turani don ani ti in zawai sha da hiang kapuang ani ti in ha soita a chulai muna ho zong te chuan makna ra chu an lompui em awang chuan kuta an lo beng dar hloma lal juliana chuan lalnu minar vai ne na chuan ani le thil dang po choi du ile nei ni in ka sia a apani na tan eng thil nge choi le idu le ti in a han zota lalnu minar vai chuan apani na ta na ka thil choi le du chu ka fapa makna ra le ifanu are ti hi in nei se ka du ni chu irem ti theyangem ti in a soita a lal juliana chuan o a chalu tu kalom ma se ka fanu rilu hi ka se chi lawa ka fanu du tak chu enge ngai ve dan makna ra pasala ta na nei chui du em ti in lal fanu are chu a han zot ngala lal fanu are chuan o
ka du lom ka pa ti in alo soi vata lal fanu aria in pasalata na ne aduni ti ahanin sia chuan makna rapo chu alo lom le bokani makna ra chu sipai rinom le hwai sen tak mai ni ti ama loka alo mudo wang khan lalpo chu amak pa tura chuan alo lung oi sa ve hle boka ti chuan lal nominar vai nena chuan ole alo mum hle mai thileng kim mai hi atwang pur mai ni in ka sia chuan thil enge mo soi tu ila ne ni in ka sia a enge ni han soi le lo lo ta che ti in azor le ta a lal nominar vai chuan lal juliana chu a han nui war wara kha jong kha ni e ti in azoi ta a ti chuan malam chu a han hoya a kut chu a phar chuak ta a chu ve le chuan mi pui ramcha a chang to zong zong te chu an ni na pa nga ya theu mi shinga an lo chang le ta ve ka ni an chung an chia hli alo ni ta ka wang chuan meredon lal rama mi pui zong zong te chu limin an au chua hloma ti chuan chumi nu ni re lo te a chuan maknara le lal fanu are chu ro pui takin anin nei ta a chumi ni a chuan in ti chiang na alo man pakhat na dong tu chu hi ka khyo chuan ron puangin mirin omle hwai sen tak mai khawa chang maknara ama a chi pai hwai sen tak ni thin tuna klong lal rama lal lo ni to tur chu ani thu aron puang chuak ta ni mitin chuan maknara chuan chu loman chu aphu an ti in an lompui tlang hle ni chuta jang chuan meredon lal ram le klong lal ram te in mel makna chu alo top ta a lal ram pani te chu tuna chuan thian thatak mai an lo ni to a achunga cheng mi pui zong zong te po chu an thla muangin an hlim tlang to hle ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le e tuna chuan pathian thui ilongai thlang u hebrai bungsom pathum changa na thu hi kan chiarange in ril rupujia chu tang ka ngai na tel lo ni ro che in thil ne chhun chunga te chuan lung oi ro u ama nge yin engtika ma ka thla thlam top lawang chia kalpo ka kalsan top lawang che ati chi a